ama sai ka channel lo en thin tu ten so fa chunga lom thu ka soya tun tum chu do ti le do ta te chan chin thar om chat em ni an lo in chen tak tak em IG aten Thlalak ten lo delete tak tak em IG ate anin unfollow tak tak em ti te kan en ho do na hemi te pani hi Margaret le Isaka hi an lo in chen tak tak nge in chen chi si lo hianin Mizoram mi pui mi lo bum zok em ni ti te kan lo en ho do na ni Margaret le Isaka te chu an IG te ka han cheka Margaret te pon Isaka ne nan Thlalak dun na te alo delete veka chu ti ro le alo unfollow de ya IG lama lo follow to lo wa chu tiang che chun Isaka po in alo unfollow de ya an Thlalak zong zong po an hike nge han delete veka amai ro chu YouTube laban video chu la mu tur la om treu maya hi an in chen nge Mizoram mi pui muwa Mizoram mi pui hian in soi sel tok te an chan chin soi pei tok te an dor lo tlan te an dor nei te le an thil ti na kong tin re soi tok an lo tam wang hian in chen ang hian in leman chang zok nge an lo in chen tak tak zok nga ti chu hun hian in la ril chho zel tur angai la social media lama hian re la tiang ang hian in chen ang hian omila an bo rok te dai deuh sila ti hin an ngei to zok nge an lo in chen tak tak ti chu an mani chia in an hria ni len then rol tha te an hrianga nge he thu hi an in unfollow le IG ve line unfollow le Thlalak post chu an delete nge mai ti chu chiang takin mu tu ro mani namai ro chu hun hian ril chho zelanga to ti le do ta te nge video thar te nei to do nem nge ti chu hun hian la ril chho zel tur angai la tun din muna chun in thenanga ngai chun phot mai ni channel lo en thin tu te so vai chunga lom thu ka soya do ti le do ta chan chin thar kan lo phit chu kan lo da le zel don dia somli chia pakarom lo oh felo koi ka ti somli ikai ro in pak Five, 10, 15.